Awle guys kan rawn let leh ta e, vawiin chu Champhai lamah kan kal dawn a, kan chuan dawn a nih chu maw Champhai lamah in lo en ang a, kan zin kawng vel te kha ka rawn ti lang dawn a, chuin khawngaihin subscribe leh comment leh like leh share kha min lo tihsak leh theuh ang a, chuin IG ah khan inpuia hnam te tiin ka indah a, min lo follow leh min lo follow sak ve leh theuh dawn nia tih kha ka rawn ngen duh bawk a ni, in lo en full theuh dawn nia aw in lo en chhunzawm zel dawn nia. Ahh awle hei tunah hianin kan inhlang dawn mek a nih chu maw englo motor chungah leh a hnungah chuanin a seat hnungah chuan kan inhlang dawn a saw bungrua te pawh kan thiar thla a a tam tawh khawp mai a tuna mi hi hmeltha suk suk a nia e tla. Champhai ah nia engtin maw aw dawn lo khi khi lampangah te khian an awm a nih chu maw umm ni hianin min ti lang glow umm. In ti lang glow tak zet a ni. Tih te pawh pai tur kan in warm up mek a kan han load ang a, kan chhuak tawh mai dawn ni chaw te kha kan han ei thuak thuak ang a maw kan chhuak tawh mai dawn a ni. Chu chu a ni. Darli velah ka tho tawh a nih chu maw tui te kha ka lum a ka inbual sur sur a, phone te kha ka charge a hei vlog a ngaih dawn avang khanin kan charge full vel a. Englo vel a nih chu maw kan ti thuak thuak vel a chu chu ni deuh mai chaw te kan han ei phawt ang e aw ah awle hei keini chu chaw te kha kan ei kham tawh a nih chu maw keini kan pahnih hian kan rang thei em em a thil tihna reng reng ah hianin chutah innghah khawmna ah kan kal dawn a tawngtaina te an neih dawn avangin. Kan va kal ve nga chuan keini chu a hran atangin kan kal dawn a ni. A hnai atangin maw? Hei nisa hian kan lang glow a chuvangin nge nisa hian rawn awm deuh chen hi ngai. Aw chak lo lang lawk lo lang rawh a hma camera anga dah tur hei youtube channel ang deuh. Sumo ho pawn tam tawh khawp mai. Kan tawt khawp mai a hei u Siampui te pawh he lampangah pawh ti char char nghal dawn. Kan pan mek a ni maw? Sai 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 kha maw kawnah. Umm chutah chuan kan innghak khawm dawn tih chu maw kan phei mek a ka rawn ti lang ang saw chutah chuan an in kan innghak khawm a nih chu maw. Saw chulaiah chuan in kan innghak khawm a chuan a dang aw. Khi khi kan kalpui te tur nge mawni le te kan tia a ni maithei bawk a khi khi lai mite khi maw ka rawn zoom ang a khi aw bus te chu tawt ang chu kan ti mek a khi. Kan englo mek a nih chu maw? Chu lampangah sawn an an intifel a chuanin hei khilai lampang velah te khianin khi khi kan kalpui te tur a niin kan hria a aw a ni. hei kan chawl mek a tunah hian. A hmasa ve. Lampang pawh hi hei Zunram kan thiar lawk a hei kan han zung zuai ang em zung chawlh ang kha kan nei tih chu maw. Hei kan chawl phawt a maw kan chawl hria khi lampangah khianin an han zung a an rawn chhuk mek bawk a chuanin kei chu hei ka zung mai a tihian khawh lai mai a awlsam a mipa chu maw. Ram thian kan ti lawk a ni. Ni hi sa khawp mai maw hei chingkap te hrial chu ṭet ṭet mai a ni. Umm nia i lang tha rap hlak englo zawk a ka hmang a camera pakhat zawk. Pawh zuk umm Kan kal dawn tawh ni maw tunah kan chhuak dawn chiah a kan chawl kha kan kal chhunzawm dawn ni aw scooty chiang lo a saw. Kan rawn ti lang ang aw scooty chiang lo a saw. A chiang lo a scooty an han ti zuai zuai a ni saw thing an an sawi nawk nawk vel a aw. A lung thei lawk lo a. Scooty chi a bu a rawn let leh a rawn khawih chho pawp pawp a ni. Kan tlan thui hman tawh hle a ni. Hei vawi record pawp a. Aw hei scooty scooty a tha vak lo a an han check tir zawh zet in kan lo picnic a ni keini ho picnic hetah tengki nu pawh a awm a chuan kan han ei anga chuan nakinah ka rawn tih thunzawm zel ang aw. Awle hei scooty kha a chhia kan nghak a nih chu workshop ah khi laiah khianin an han siam tir a tih khi lai te khi mawi zia khi maw in hmun kan nghak char char a ni tiangah chuan zin zin kawngah chuanin a buaithlak ve maw chhiat thut te hi a buaithlak ve a mahse khawchhung kan hneih hlauh a kan ah an han siam tir zawk a nih chu. Lum vat vat khawp mai vut vut khawp mai. Ah hei an accident na aniang tiraw accident na anih dawn chu hei darthlalang rap chu ih i ke a tang hei bus pakhat pawh bus pakhat pawh rawn kal mek a so pakhat pawn rawn kal mek anih chu maw chuanin pakhat chu an kal tawh a an chhuak tawh a umm an rawn tih chhunzawm zel ang aw an rawn tih chhunzawm zel ang. Bye bye vek ule. Ka mut chhuah zia. Oi oi kan veng chu fu lo e. Kan khua tu na ti bai rot kha kan speaker ai ke ve na mi thi kan nei kan khua. Thingtlang khua ni bawk se. Hemi building sak khat hma atang tereuh te sak atang hian Ah hei tunah hianin kan chawl chho chiah anih chu maw kan chhuak dawn a helai hmun hi keifang an ti a kan thleng tawh a hei kan chhuak dawn mek a ni. Kawng pawh tha tawh khawp mai. In hmelchhe leh hnem lo lak dawn cheu mi. Awle hei tunah hianin kan chhuak tawh dawn nih chu maw thil te kan han in ei puar peng pawng tawh bawk a kan chhuak tawh dawn ni kan rawn ti lang zel ang aw kawng hi tha tawh khawp mai a champhai lampang hi ka vawi khat kan la nih chu keipawh ka rawn Ka rawn ti lang zel ang, kan la chhuak dawn lo ni. Kan hmaah bus a kal ho an kal hmasa a nih chu maw? Nia. Kan rawn ti vak thei lo a, in thlahrun awm khawp mai. Nia kan chawlhna te pawh an siam tui khawp mai in lo va pan ve theuh dawn nia enge an umm ka rawn ti lang hrim hrim ang video pangngai ah ka rawn ti lang hrim hrim ang a in lo en dawn nia hei kawng kawng lampang ka rawn ti lang ang aw a that zia chu aw kawng ka rawn ti lang ang. Wow a ni mai. Sap ramah te kan kal hial emaw kan ti thei dawn umm tiang ang vel kha a ni mai. Kawng hi tha lutuk a a kawng chho dan te khi ram dang kawng ang hi a ang a ni chu maw. Aw kan hma an tlan a bus nakinah kan lehpel daih dawn nia. Ania lehpel daih ang. Aw kan lehpel daih dawn a ni. Aw kan lehpel ta bus pakhat. Kawng hi nuam tawp Champhai hi keipawh ka vawi khat kalna tak meuh meuh a ni chu ka pian a hnu lamah maw ka vawi khat kalna a ni chu. Aw kan kan hma mi saw bus saw a tlan chak zawk kan hnung ami kha a tlan muang zawk a ni chu maw hetiang ang kha a ni mai. A khaltu zir a ni mai a, a chak leh chak lo dan hi chu a speed a sang hle mai hei hei pawh hi speed a sang tho a a inthup thiam mai mai a nih hi. A level level daih rawh aw kan rawn la phei ang flag pawh intar vu vu mai a ni saw. Hello lawk mai ni. Kan lehpel a remchang laiah kan lehpel ang. Helai hi ah kan lehpel hle ang aw. Englo kan lehpel ta ni maw. Chhum te hi en rawh u a mawi zia hi aw. Chuan tah hian kan chawl zuai a ni chu maw scooty te kha a chhiat avang khanin workshop ah khan kan han siam that tir leh a a hmun taka hi ka lo hre tawh lo va inthiam lo a na khawp mai umm thei in lo pan tir ve theuh dawn nia motor chhia emaw englo a part emaw tiang te kha a lei theih vek a nih chu maw in lo va pan ve ang a hei keini pawh kan siam tir a min siam tha sa kan lawm tak deuh deuh a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a nih chu maw. Tihian khilaiah te khianin motor kan dah khilai lawkah khianin. Awle hei tunah hian motor chhia kan siam zawh tir che tih chu aw tah hian kan park a. Kan kal tawh dawn ni. Umm hei khu lampangah khawn kan siam tir a. Pek tawh che kha. Tunah hianin. Umm hei kan han ding khaw muang a maw thla te kan la chuai chuai a nuam khawp mai. A nawm zia hi maw hei he lampang pawh. Nia kei khi lai inziak te hi hmu a vawikhat hmuhna ve tho maw kei pawh. An chawl khawmuang a ni. Kimi te khi kan bus kalpui te kha bawk a nia a lo ni lo va. Elo chungah mawi luh ve leh englo ah khan i dah daih dawn nia chuan chhun dawn a in a leh mai dawn nia i hre thiam em. Hei awle khulai check gate ah piah ah khan kan awm mek tawh a nih chu maw. Khu aw aw Champhai check gate aw police station a ni mi aw police check gate chuan helai ah hianin tanki nu zung a ni lo hawi rawh le awle hei. Kan hmu ang. Rei teh le. Kan hmu lo hram a ni. Kan hmu sak lo hram a ni. Maw hmu sak hai duh em? A ho mai mai. Hmu chi lo. A hmu chi lo a ti. Nia an muang riau mai. A ute kan nghak mek a khutah. Khuanin tah hian kan lo awm hrih a, zun kam te kan lo thiar hrih anih chu maw? Kan thleng ve tep tawh e. Kan tlan rei ngat ngat bawk a. Thleng ve tep tawh e. Ka lampang kha chuan strict vak lo a ni awm e. Mau lampang hi strict ang. Kan rawn ti lang chhunzawm zel phawt ang aw. Aw hei kan thleng tawh ta ni maw? Heng motor kan dah kan bo nuai a, hei hi Press biakin he lampang hi UPC a inzawn deuh reng a ni mai, a inthen hran loh na hi. Mi thenkhat chu hei bus in an kal a, nia lut luh a hun. He lampang atang pawh hian tih theih bawk a ni chu maw? Aw hei tiang khutah kan thlenna in turah kan kal nghal dawn nih chu maw ni pawh sa tha khawp mai a vawt over lo nih hi champhai chu ka ti tawp a vawt tur hei vawt over turah khan ka ngai nih chu maw mahse a ni lo a kan motor ah kan chhuk thlang a thlenna tur panin kan kal tawh dawn ni maw. Engmaw? A chhe lo a nia. Hmun thumah chuang hman. Nia. Aw hei kan thlenna tur lampangin kan pan mek a thil sawi duh te i nei em Siampuiin nei lo maw a nei lo a nih chu a nei lo a ten kan kan chhuk thla zel a ni. Ngil zel ah ngil zel ah. Insurance tupa hi kan zawt ve tur ngem thil. I sawi ring thei ang. A sawi ring lo thei deuh. Kan kual a ni. E aw he lampangah. Chuan kan inzui thla mek a he lampangah two wheeler in an kal a then chuan keini motor ah an chuang a. Kan la phei zel dawn ni awm e. A chu a vawi khat kalna a nia. Ka la kal ngai lo a ti. Kan thleng tep tawh aw in lo en chhunzawm zel dawn nia. Awle tunah hianin hei kan leng chhuak dawn a. Kan thleng hma ta rau rau a, han tlawh thuak thuak kha kan duh ve anih chu maw? Nia, engmah awm lo, tlawh tlawh kha pawimawh, hmun pawimawh vel lai kha maw tlawh kha pawimawh, pawimawh a nia pawimawh. Chutah sawn saw motor kan dah a, motor ah hei kan lang tha lutuk maw ni thlan ah chuan hei kan eng put mai a ni, a ni lo en lai. Kan eng put mai lo. Kan leng ang hmun nuam deuh hlawm ah kan thleng hma ta rau rauh a, hmun nuam deuh ah kan leng ang aw. Aw kan han lut ange aw. I love Champhai awmna han kan kal dawn nih chu maw hemi kawng atang hian kan kal a kan kal dan nei nuai pawh hi ka hrethiam bik lo a khu lai vel khu lei let buh ni awm tak a ni. Kan zu kal thleng anga kan zu kal anga kan zu en chiang chhin anga a hriat theih mai tur a ngai ila maw tin kan han inzui bawp bawp mai a mahse tian eng nge niang kan kal sual deuh nuai a nih chu maw kawng kha kan bo deuh nuai a kan kal sual a kan kal tha leh thin a khatiang ang mai mai kha kan nek keini chu kawng hi kan hre lo lutuk a a then phei phei chu vawi khat kan kalna deuh vek a nia anga chuan mahse a then chu kal tawh te pawh an awm ang a mahse hei kan kalna hnu kha a hriat reng theih loh thin a ni chu maw kan rim a inah khan a awm reng theih loh thin a chuvang chuanin ten kan kal zel ang a chuan video hi a then then ka lak kha ah a lo bo avangin part two ka rawn siam dawn a lo bo avang khanin ah hei ka a pawimawh hei a lo la bo lo ho kha ka rawn ti thuak thuak dawn a min lo hriat sak dawn nia aw ah a bo lo ho kha sawtah dil mawi tih te a kan kalna vel te kha a lo la awm hlauh a tawi te te in ka rawn ti dawn a min lo hriat thiam sak ang a min lo en dan te min lo thiam sak turin ka rawn ngen bawk che u a ni maw. Ahh chuanin ka aw te hi a ngaihthlak te kha a lo hrehawm deuh mai theih anih chu maw a chhan chu hei ka mu tho chiah a ka lo hei intan liau liau in video rawn siam nghal kha ka tum a chuvang chuanin ka aw te hi lo tho pang mai theih a min lo hriat thiam sak ula tah pawh hianin hei kan kal sualna tur bawk kha ania nakinah kan kal sual lohna tura kan let leh mai ang kan tia kan han kal leh phawt a kan hma mite kan han zui leh phawt anih chu maw. Hei a nawm hmel em em a hei brick te an siamna hmun a ni awm tak a nia helai hi maw brick an siamna hmun chuanin hei lei let buh kan han thlir a a hmun hi a nuam a ti tawh mai ang hei a zawl nuam em em a thla te kan han la chhin dawn a ni IG ah khan in lo view ngei a ngai ang aw like te kha a ngai dawn nia an insawh nasa lutuk a ka la tha thei lo a hei. An tlan phei zel ang saw saw laiah sawn. An va nei tha hlawm ve. A ni lo mi. A hlui tal a niang. Leilet buh hlui tal a niang. A ni tawh lo helai vel hi chu tiraw awle tunah hian hei I love Champhai ah kan awm mek a thla te kan han la ve dawn a ni maw he lampang hi leilet a ni leilet buh leilet buh aw leilet buh a ni leilet buh nia thla te kan han la ang a hei I love Champhai tih ngei ah khan maw kan la dawn a ni. Hei he lampangah te hian an awm a an sing tawh a zau tha ngang ngang. In la chhe lo khawp mai saw lai ve pawh. Hi guys. Enge sawi duh te i nei em? Nei lo ve. A nei lo a nih chu sawi duh. Min phur tupa hian min sawh khaw lo tep tawh. Umm a phur tupa a phur tupa in a sawh khaw lo tep tawh a ni. A han selfie zual ang aw. We are in Champhai. We are in Champhai. Hei kan sam te pawh a awm nuai tawh mai lo hei helai chungah hian kan lawn ve reng reng dawn a maw an han lawn ve reng reng ang e hmun tih thaw veng nan a ni ve pah a ni chu maw kan hmanhmawh duh lem lo a vawiin chu vawiin a nana chu kan hmanhmawh duh lo a ni chu maw kan chho veng a a nuam a ni. An va mak ta ve. View a nuam khawp mai a maw in hmuh theih dan tur chuan a chung aw a chung kan la thleng lo deuh a a nuam khawp mai. Tiang nikhua te hi khat a nih chu maw a chhan chu buai reng rengin hun kan hmang a hring nun maw weekends ve deuh reuh a nih chu maw kan inti thaw veng a nih chu. A va thaw nuam ve. Thaw nuam khawp mai. A thaw nuam i ti em? Umm. Ka chhe lutuk a zawh tu. I la inhre tak e. Hei kan thleng ta a, dul te dil an tiin ka hria aw. A nuam khawp mai, hei a thuk ania aw in in tla ange. Hei. Ka chhan ang che tih kha tiraw. A nuam khawp mai mahse a sel tuk a lum lutuk maw. Umm. A lum tawp a ni mai. I lo kal ve dawn nia nangni pawh hei nuam lutuk mahse lum lutuk hi chu lo hawi ru lo hawi ru naute an ang lutuk saw lampangah pawh sawn a inkhalh kual a umm he laiah hianin tinggi nu. Mu ni. Hetah Mawitei a nuam khawp mai in lo kal ve dawn nia han thleng chuan a nuam a hmun te reuh hi maw a dai nuam thlifim a rawn thaw heuh heuh bawk a. Aw tunah hian lawngah kan chuang mek a vlog hnan hmiah hmiah tur tu pawh hi tla lo turah chuan ngai phawt ila maw saw kan thla kan la zawn min lo lak rawh la thla nia hei a nalh tiraw sa kan glow up tawp thil sawi duh te i nei ve em? Nei lo ka haw chak ka ri la tang. A nuam lutuk a kil that thei leh nen hei pah a chhia a nuam tawp a ni mai in kal ve ve ngei ngei ngai pakhat chuan man eng sa nge zami pakhat chuan man zahnih eh kan pali in zahnih ni chu maw sawmnga ang diat diat. A nih chu chutiang ang chu ka rawn ti lang ang a view vel aw vel pawh hi hetah vawi khat round hi zahnih ni chu hei pali chuan thei a lawng khatah.